Rintei Zunleng, Ziaktu, Lalrammawia Ngente. Hetia an chhungkaw chanchin danglam tak mai min hrilh hmawr hmuh atanga hapta khat vel ral hnu inrini tukah Vawra chu a lo lang leh hlawl a, hemi tum hi chuan ka fapa in a phut bawk a, zan riak nghal turin a rawn inring a. Ka fapa chu a lawm em em mai a, a tirah chuan a pavawr a mal chung a chuh chawt a, mahse thenawma a thian ten an lo koh takah chuan a pavawr a mal chung atang zuan thlak pahin, A pavawr, lo haw miah suh, ka thiante ka kawm anga ka lo haw leh thuai ang, a ti a. Vawra pawh chuan, Ka haw lovang, va leng tawh, Bawia, ka riak ve dawn alawm, a ti a. Bawia chu a ding dat a, lawm hmel takin a pavawra chu a han en a. I riak dawn tak tak maw? Ka fan lawm. A pavawr, kan pahnihin kan mu dawn nia aw, a ti ta a. Vawra chuan a mit a khap sawk a, a heh pet deuh chung hian, Ni e Bawia, kan riak dun dawn nia, i fel lutuk, a ti a, engmah a sawi zui thei bik lo. Kei pawh ka fapa awm dan leh Vawra a ngainat riauna hian min ti lung che ru fo. A tawngkam leh a awm dan hian Vawra thinlung hi a khawih tih ka hmu chiang em em a. Vawra pawh hian a chhungril takah chuan ka fapa hi chu a ngam lo deuh thin chu a ni. Naupang rilru thianghlim hian mi luhlul leh ngawhngawl ber thinlung pawh a lo hneh thei khawp mai. A thiante kawm tura bawih a tlan chhuah hnuah chuan kan nu in thingpui min rawn pe a, Vawra chuan a intiam tawh angin a chanchin kal zel chu thingpui in pahin min hrilh zui leh ta mawlh mawlh a. Ka sawi ang chhungkua kan nih tak avang khan mite hmuhsit leh endawng kan hlawh nasa ta em em mai a. Kan ina ka nu leh pa duh a khawsak dan chu fiamthu thawh nan tak an hmang a, kei tlangval hre tan tawh tan phei chuan khawhawina reng reng a awm tawh lo. Ka nu te chuan thlarau lam thil an ngaih tlat avangin zah an hre lo va, mite hmuhsitna tawngka te chu Jentail mite tih dan awm lekah an ngai hmiah a, anmahni tawkah an lung a awi. Kei erawh ka lung a awi ve thei hlawl lo. Kan in chu chhuahsan mai chakna ka nei lian tial tial a, hetianga ka awm reng chuan duhzawng leh hmangaih pawh hmu ila nupui ka nei thei dawn hauh lo tih ka hre chiang em em a. Ka nute pawl ho zingah lah nula an tel ve ngai bawk si lo. Nula deuh deuh lah nuthlawi an nia. Chuta chhapah kawppui nei far an ni bawk si. Min duh pawh ni se, kei chuan ka duh dawn hauh lo tih ka chiang em em. Chuvang chuan ka hma khua ngaihtuah tulin ka hria a, hetianga awm reng hian ka tan awmzia a nei lo tih ka hre chiang em em bawk. Paduah hian Aizawlah a farnu te an awm thu a sawi fo va, ka lakah rilru chhia a pu lo va. A fapa ang chuan min en mai na a, kan inkar hi a hla em em tawh a, chu chu a hai bik hauh lo. Tum khat chu an pahnih an awm laiin tlangvala pumpa hnathawh nei lo a awm ngawt hi tha ka ti lo. Aizawl lamah te chhuk thla ve ila, thawh tur te zu zawng ila tha ang, ka ti ta chawt a. Ka nu chuan min en vang vang a, Bawia, he khawvel lungkham hian i la buai tak si a maw? Khawvel eizawnna zawng tisa lam thil a ni a, kan mamawh lo tih ka sawi fo si a, a ti a, mahse min hnial vak ngam lo tih erawh ka hria. Padua erawh chuan, Mawia, i duh chuan a pawi hleinem, Aizawl lam chhuk thlak i rilru ka nih chuan ka farnu ten awm a, An hausa khawp asin. Chu mite chu i duh leh zu pan la tha ang chu. Ka zu hrilh lawk dawn em ni ang? a ti ta a. Kei chuan, A tha khawp ang, mahse a inthlahrun awm viau lawng maw? ka ti a. Ani chuan, Ka farnu te an nia, ka fapa i ni bawk a, inthlahrunna tur a awm lo. Lehkha in ka zu hrilh lawk ang a, an lo awmpui thei em em ang che. A ti ta zel a, ka nu pawh chuan pa duh a rawtna chu hnial zui a tum lo. Aizawl a chhuk thla tura ka han inbuatsaih chuan ka nu rilru chu a buai tih ka hre ru reng a, mahse min ui emaw min fui emaw zawngin a tawng duh miah lo thung. Hapta khat inbuatsaihna hun ka nei a, ka pa leh ka farnu thlan ka va tlawh a, ka khua a har hle mai, an thlan lah a lo hnim bam tawh a. Engtikah nge anmahni hriat rengna lungte ka phun ang tih te ka ngaihtuah a, chu zawng ngaihtuah thui ngam chi a ni rih lo. Lungchhe em emin hnimte chu ka pawt fai ringawt a. An damlai ni te ka chhui kir a, khawvel an hman dan rapthlak zia ka ngaihtuahin ka lainat a. A lehlamah chuan khawvel hrehawmna leh manganna zawng zawng kalsan a, an chawl hahdam ta chu ka lawmpui a, keimah zawk hi a ni ngaihtuahawm ta chu ni. Ka pa chu la dam seng chuan khaw dang ka pan ka ring lo, amah chawm tur ringawt a lo nei a eizawn a, nitin inhlawh fak pawh ka inhuam a, ka farnu te i min ngai em em tu pawh kha la dam se chuan kan unau chauh pawhin kan hlimin ka ring. Ka farnu tan chuan ka theihna zawng zawng seng a, nuamsa a awm theihna turin ka thawk ngei ang tih ka hria. Mahse, mahse chung zawng zawng chu beiseina chauh a ni ta. He khawvelah hian keimah chauhin ka awm tawh a ni. Ka ṭah pawh a chhuak lo va, ka ngaihtuahna erawh a vak thui hle mai. Engtikah nge an thlan chu ka hmuh leh ang tih pawh ka ngaihtuah thiam tawh lo va. Damlai a ri theih bawk. Thih hnu a rethei bawk tura kalsan hlen tur nia ka inngaihtuah chuan ka inthiam loh ru hle. Tih theih ka nei si lo. Ka ding a, en tur hre chuang lovin ka hawi kual ka hawi kual a, ka lu ka hiat a, eng nge ka tih ang? Thi ve nghal ila, ka pa leh ka farnu te chu thlarau ramah han zawm ve ila. Ka hah a dam ang tih ka hria. Mahse, chuti ngawta ka khawvel nun ti tawp thei ka ni si lo. Ka hmalam hun tur ngaihtuah dan pawh ka hrethiam tawh lo va. Engkimah ka pa Pathian kutah ka innghat ta chawt mai a ni. Ka chhuah dawn chuan ka nu chu a lung a chhe deuh tih ka hria. A fapa hi min hmu leh ngai tawh dawn lo tih a hriat chian vang pawh a ni mahna. Tawng pawh a tawng hlei thei lo va. Kei pawhin tawng chu harsa ka ti khawp mai. Padua erawh patling a nia, engkim a ruahman zung zung thung. I ni te pawh kha engkim ka zu hrilh tawh a, an lo lawm viau kha. I ni khu thlarau lama nangmah kan hruai theitu tur che a nia, i pa erawh hetiang lama ngaihsak lo. Eizawnna lama bur chawt mai mi a ni. I ni in thlarau lam thilah a kaihhruai theih dawn che vangin ka ngaihtuah lo che a, chuvang chuan thlamuang takin i kal dawn nia, a ti a. Ka chhuak tur han hawi kir leh zawk chuan kan kawngka biang ngheng a, ka nu in min thlir zui ngawih ngawih chu ka mit sirin ka hmu a. Pa duha pawhin min thlir vawng vawng bawk. Rilru ruak em emin kan in chu ka chhuahsan ta. Kan kawngka atanga ka chhuah achin kan in chu thlir nawn leh hauh lovin Aizawl lam panin motor ah ka chuang ta a. Kan in leh kan khua hi engtikah nge ka hmuh leh ang tih ka ngaihtuah pha lo. Chawhnu tlang herah Aizawl chu kan thleng a, ka vawi khat kalna a nih avangin ka thlen in tur pawh ka hre lo. Bus station ah chuan kal ngaihna hre lovin ka ding reng a. Ka kiang lawka car ding chu hmuhnawm ti tak hian ka thlir a, mahse miten mak min tih ka hlauh avangin ka inreh ngam lo. Ka mit sir erawh chuan ka melh ru reng thung. Car kawngkhar chu a lo inhawng a, tlangval ni awm tak la tha lai deuh mai hi a lo chhuak a. Kalna tur hre lova ka thawmhnaw neih chhun khaia ka ding reng chu min rawn pan a, Thianpa, vawr ai ni em? a rawn ti a, kei chuan khum deuh hian, Aw ni e, ti ngawtin ka chhang a, chutah ani chu a nui ta sak a, Inchibai ang hmiang. Kei hi Pi Chhuangi te driver ka nia, ka pi in ka vah pa lo kal dawn a, lo va hmuak ta che min ti a. Ka lo chang reng che a, ka hming chu Zuala a nia, a ti a, a ban a rawn phar chhuak a. Pi Chhuangi a han tih chuan Pa Duhan a farnu a sawi kha a ni tih ka hria a, ngam deuh sawt hian ka en a, ka chibai ve ta a. Car a ka han chuang chu ka tim khawp mai. Zuala chu a fel hle mai a. Ngaihtuahna buai ru takin ka chuang ve mawp mawp ringawt a, ka ni te chu eng ang chhungkua tak niang maw? An hausa hle a nih chuan a van nuam dawn lo em? Ka ti rilru nauh nauh a, eng ang takin nge min lo dawn sawn ang tih te pawh ka ngaihtuah a, ka thlan a tla ru bat bat mai. Rei kan tlan hmain an in chu kan thleng ta, car tukverh atanga ka han thlir chuan a ropui kher mai. Kawng sirah hian a lo to lurh mai a, chutiang in a awm tur chu ka ni tak si a tiin ka rilru a mang ang ru hle mai. Zuala chu ka ngaihtuahna hre miah lovin ka nite kawtah chuan a ding a, car hmeh rik chu a han hmet rih a, reilote ah gate ah chuan nu ngo lam fel hmel tak Pawnfen fual feng sa tha lam hi a lo chhuak a, min han hmuh chuan hlim hmel tak hian min rawn ban a, kan inchibai a. I ni chhungi ka nia, Vawrte, i hah em? I chau em? A rawn ti nghal zung zung a, kei chuan a hmel pawh en tha ngam meuh lo hian, Hah lo ve ka ni, min lo hmuak a, ka lawm tak zet, ka ti a. Zuala chuan ka thawmhnaw chu khai a tum a, mahse ka phal lo va, ka thawmhnaw khai chung chuan ka ni chu ka zui lut ta a. An in chu a ropui kher mai. Ka lo hriat ve danah sorkar hnathawk officer reng reng mi hausa tura ka ngaih avangin mak erawh ka ti teh chiam lo. An chhuat te chu a nal em em mai a, ka ke paw thak mai, hnathawk chhang ke tih hriat tak mai leh ka vawthlep bal tawh tak buna ka han pen lut chu ka inthlahrung em em mai a, ka mumang ang rum rumin ka hre hial a. Ka ni lah chu ka balh leh fai ngaihtuah lo ni awm tak hian a ti ti hlut a, a sawi erawh ka hre mang lo. Chhawng chung lamah a chho zel a, ka zui ve zel ringawt. Nakinah chuan pindan pakhat kawngkhar a hawng a, chu chu kawkin, Hei hi i awmna tur a nia, inthlak la, inbual nghal dawn nia, i lo zak ange, tlangval tan zah tur a awm reng reng lo a nia. Mahni in ang che in ngai rawh, a ti a, a tawngkam a fel fak mai. Ka chhungte chanchin min zawt a, mahse, pa duh a nena kan inlaichinna chungchang erawh a hriat sa vek a nih tawh vang nge min zawt duh ta chiah lo va, kei pawhin ka sawi duh bik hek lo. Ka ni chhuangi hi mi hausa nupui tih takah a ngo bawk a, a hmel pawh a chhe lo hle. Pa duh a nen inchhunna tak an nei a, unau an ni tih phat rual a ni lo. A mitmeng a fiah a, a hmui erawh tlemin a pan deuh a, hnar ngul sang lek lek, hmaisawl lam aia bial lam pawl mah mah a ni a, a ei a tha tih hriat tak hian a hrisel hmel a, a hmel han en mai pawhin nuawm thei tak a ni tih a chiang reng mai. A tawngka chhuak reng reng a fel fak mai a, chu chuan a ti zahawm leh zual a. A duat zawngte duat thiam tak tur, a ngei leh huat zawngte lakah erawh ngeiawm thiam deuh tur niin ka hria a, nel dan tur chin tawk nei a tul dawn tih ka hre nghal a, a thuhnuaia awm tur ka nih avangin a duat tur zawnga awm ngei pawh ka tum rilru ta nghal a ni. Nichhuangi chuan, Vawrte, i pate hi inah awm hman mang lo va, chuvangin pa chan i chan a tul dawn a nia. Chuvangin mahni inang tak tak a, thahnem ngai taka thawk turin rilru siam la. Mipa hna tur zawng zawng chu i kut zalah a tlak a ngai dawn tih i hre reng dawn nia aw. A ti nghal vek mai reng a. Kei pawh chuan teh reng mai ka ni, mipa hna te chu eng anga rum leh hau tak pawh ni se ka thawk chang alawm, ka ti ve var a. Ka ni hmel pawh a hlim sawtin ka hria. Ka u khi i pa tak ni lo mah se, min veng thawng reng reng suh ang che. Thahnem ngai taka i thawh phawt chuan eizawnna tur chu Pathianin a pe ve ngei ngei ang che. Pathian hi rin phawt mai tur a ni, a ngaihtuah zel ang che, a ti ta zel a. Ka ni in Pathian a han lam ta chu mak tih ruk deuhna ka nei. A chhan chu A incheina leh a tawngkam, a awm dan atanga ka han thlirin Pathian thu lam ngaihsak hmel loh hle a ka hriat vang a ni. Rangkachak thi, to hmel fahran mai hi a awrh a. Nu e ti lo chuan a hmai a hnawih nasa ang reng a, a incheina pawh ina awm mai mai a hak atan chuan a to lua niin ka hria. An inchhung ka enin a ropui lutuk bawk si. Chutih rual chuan Mi hausa nupui a ni a, incheina a uar a tul tih leh mite hmuhah pawh mawi taka a intuai hnum a ngai tih erawh ka hrethiam ve nghal tho. Rangkachak chi a awrh pawh chu milerte thawmhnaw ah ka ngai mai na a, ka hresual der tih a hnuah ka hre zui ta zel a. Kan thenawma nu thenkhat, harsa ve te te, incheina buaipui em em te nungchang ka hmuh atang chuan ka ni chhuangi chu officer nupui si, inchei u chuak lo tak zawk a ni tih te ka hre chiang ta zel a ni. Ka ni chuan an fate pahnih chu hostel-a an dah thu min hrilh a, a upa zawk chu hmeichhia a nia, kum 12 a nih tawh thu leh Shillong-ah school a kal thu te, A naupang zawk chu mipa kum sawmi Aizawla hostel pakhata an dah thu te nen an fanu hming chu Janet Lalhmingsangi a ni a, an fapa chu Samuel Lalrinfela a ni. Ka thlen zan chuan ka padinga chu a lo haw har hle mai a, midangin zanriah kan ei laiin ka ni chhuangi chuan a lo nghak thung a. Zan dar kawvelah a lo haw, min han hmuh chuan tlemin a mitmeng a pangai lo deuh tih ka hmu a. A inthlahrun hmel duk bawk. A ngaihna hriat loh hmel tak chuan min en a, ka ni chu a han en leh a. Ka ni chuan, My dear, ka lo hrilh lo che a ni. Hei hi lawm, Vawra, ka u duh a fapa chu. A han tih chuan, ani chuan, A ni tak maw? I pa dinga ka nia. Tih pahin min chibai a, kei pawh a chibai buk changin ka ding var a. Chawi lo ei tawh em? A tih chuan kei chuan, Aw ei tawh e, ka lo ti a. Ka ni chuan, Midang chuan an ei tawh a, keimah ka lo nghak che alawm, a ti a. Ka pa dinga kawr chung chu a phelh sak a, duat awm tak hian a lo dawng sawng a. Ka pa dinga pawh a lawm hle in ka hria, a hmelah mak ti deuh hmel a lang tel bawk. Ka pa dinga chu pasa tha deuh dul kiar lam, hmai bial deuh a ni a. Tawng tam loh hmel tak a ni a, a zaidam hmel hle thung. Ka ni te chu ka rin aia an fel avangin an ina awm chu a nuam dawn hle in ka hria a, ka thla pawh a ngam deuh nghal mai. Kum khat zet ka ni te inah chuan ka awm ve ta. An fate pahnih Jeneti leh Samuela pawh ka hmu ve ve tawh a. Jeneti chu ka ni siar ka ni siar a ni mai ka ti. A tawng duh reuh a, a hmel a tha reuh hle bawk. Shillong-a a school kalna chanchin te chu a sawi siam siam reng a, an chawlh chhung chuan ka kiangah a tal deuh chawt. Samuel-a pawh naupang duhawm tak a ni a, a zia chu a pa lamah a kal a, a hmelah erawh chuan a chhun hran lo. A tawng tam lo na a, fiamthu a han tawng fuk fuk a ching a, a ngaihawm reuh hle mai. Hostel atanga chawlh hmang tura a lo chhuah hian ka va lam chiah a, mi a ngaina ve hman hle in ka hria. Ka nite car khalh chu ka zir a, Zuala'n min kai hruai hneh bawk a, reilote ah ka khalh thiam ve ta mai a. Bazar leh thil tul dang lamah duh duh a tirh theih ka nih tawh avangin ka ni pawh ka chungah a lawm hle a. Kei lah mawng zang chi ka lo ni ve bawk a, nuam ka tih phah hle. Zuala pawh hna tul dang a neih avangin an chhawr zui ta lo va, keiman ka thlak ta a ni ber e. Ka patil chu a thawhna department in a zir nge ni, a mawhphurhna a pawimawh bik ka hre lo, milian tak tak inleng a nei fo va. A inleng tena zu an rawn ken luh an inhau ka hre fo. Mahse, mifing leh hawi zau an ni a. Tlangval zuin a sen chi in vanga inti thei a, pau ta chiam chiam ang hi erawh an ni ve lo. An inna no chu ka seng thin avangin a rim atangin a sen chi an in ngei tih zawng ka hria. Vai milian briefcase kenga lo leng lut pawh an awm fo. Chumi tum erawh chuan pindan hranah lutin rei tak an thu a, vai ho an lo kal tum chuan zu an in ka hre ngai lo na a, eng emaw tak chu tih an nei tih ka hria. Zana chhung inkhawm kan neih te hian ka ni chhuangi a tawngtai thin a, a bei duah thei khawp mai. Pathian malsawmna an dawn nasat zia te, misual mai an ni chunga khawsak harsatna hre lova Pathian hruaina an dawn vanga lawmthu te sawiin, A tawngtai tui thei hle mai a, darkar chanve vel zet te a bei thin. Padinga chuan chhung inkhawma tawngtaina a hman ka hre ngai lo va, ka ni chuan a tlawn ken tawp mai a ni. Ka ni Pathian thu lak dan hi a dik leh dik loh ka sawi thei mai lo na a, mak tih erawh ka nei. A tawngkam hi a fel fak a. Tawng hriat loh lam chu a hman ka hre ngai lo va, mahse a intih thlarau mi ang aiin inkhawm leh Kohhran thil tih hi a hmusit ang reng hle lawi a. Kohhran thil tih apiang mai chu tisa thil tih chatuan ram pa ang chhung thleng lo tiin a sawi hnawm nghal zel a, a thil tih erawh a sawi thlarau thiam hle thung. A inkhawm peih loh chang te hian inkhawm inkhawm pawh hi ni lo, ngai a neih hi tha lo. Tisa rilru pu chunga inkhawm te hi a hlauhawm. Pathian huat zawng a ni. Inkhawm tlut tlut te hi chapo na mai mai a ni. Inkhawm peih lo te hmuh hniamna leh phutna rilru a chawk chhuak duh a ti hleuh mai a. A inkhawm chhun lah hian thlarau mi em em ni awm tak hian a lam nasa thei hle lawi si a. Kohhran thil tih a sawisel nasat em em laiin khawi i lova eng pawl pawlin emaw inkhawm an buatsaih te, eng programme emaw an siam chawpah te hian a kal peih hle lawi a, khawi khawi atang emaw a thuhriltu lo inlar thar te sermon hi a lo ngaithla ve hman ziah a, an sermon cassette te, an lehkhabu te hi a lo nei hmanhmawh a, chungte chu a tuipui em em a. An thlarau bik, an thusawi a nung bik, an hmu chiang bik tih te chu a sawimawina tangkam rawlh zin tak a ni. Ka padinga office lana a hmeichhe thian ho kawikhawma titi pui hi nuam a ti hle bawk a. Padinga awm lai chuan heng mite hi an chin leh diak thin bawk si. Hriatthiam har ka ti thin hle. A thiante lah nu awm thei ve tak tak, thau hmiah hmuah, thawmhnaw leh tlereuh man to tak tak inbel, hmai hnawih i lo uar tak tak vek an ni hlawm a. An rawn lut reng reng hi an hmelah hian chapo hmel, inti hmu fuh hmel hi a lang ngawih ngawih in ka hre thin a. An nawm a maka mi tirh mai mai lah an hreh hek lo. An rawn luh reng reng hian. Awi! Ka thu tak dawn thar chu hrilh che u ka chak tawh lutuk a. An rawn ti lut deuh ziah bawk a. Pathian thu eng eng emaw an inhrilh fiah siak a. Chumi lo hrilh fiah dan chu a lo dik miah hleinem. Pathianin min pek thar zawk hi a lo dik reng a. Tih te chu an tuipui em em thin. Thu tak dawng thar e ti lo chuan an han sawi an han sawi a, kohhran lam an sawi kai a. Inkaihhruaina leh dan an siam te chu An han sawi sawp a, tisa kohhran ti te a han koh te chu kohhran an sawi duh dan a ni. Paduh a thu lak dan nen khan inzawmna chen a nei a, mahse an ni ang em kha chuan an tal ve lo. Kohhran Pathian biak inkhawm zana tu in inah emaw inpawl hona neih hi nuam an tih zawng a ni a, ka ni chu a chhuak ve reng mai a, ka padingah a zin hlan erawh chuan Kan inah an inhmu khawm bawk thin a, thlarauva tawngtai an sawi mawi em em a, Kohhran tawngtai inkhawm tih ang reng zawng dan ang maia neih an ti zel a. An inpawl khawmna ah hian an tawngtai ho ngai pawh ka hre si lo, tawngtai dan tha te an hre bik ni ngei tur a ni. Sual thu an sawi uar hle a, an insawi thuk siak a ni ber awm e. Mihring chhe lai let der kan nihna an uar a, chhandamna thu an sawi uar hle bawk. Pawnchhe hnangkhai ang maia sual kan nih zia te, pa mit kan thlun tawh loh zia te an sawi zing hle mai a. Chhandamna chang tura engmah tih theih kan neih loh zia te an sawi uar em em a. An ngaihdana piang thar ni lo rawngbawltute an hre thei em em a, chutiang mi nih a hlauhawm zia pawh an sawi uar thiam hle bawk. Chhandamna chang tur hian mihring hian tih theih engmah a nei lo. Engkim thawh zawh tawh a ni tih leh mihring inrinna kan neih theih loh zia te, chu rinna chuan min chhandam zawh loh zia te an sawi uar khawp mai. Ka ni mizia ah chuan mak tih ka nei tam khawp mai. Ka lakah chuan a sual a ni miah lo. Mahse, ka padinga hi a hmusit tlatin ka hria a, a fate nena kan hriat tura han an khum chiam mai te hi a hreh lo chang ni lovin a ching khawp mai lehnghal a. Eng emaw chhungkaw thil an han sawi dun te hian a rawl ring ringah a chang a, a an a hlawk bawk si a, a Pathian thusawi lai hmel nen khan inhmeh theiin ka hre thlawt thin lo a ni. Ka patea erawh chuan thiam takin a dawm a, eng ang pawhin ti se, A ngam dawn chuang lo tih a hriat vang nge ni? A chang lahin hlau leh zahawm em em a, ka patea han buaipui tum te zawng a nei. A mizia hi tun hnua sap thawnthu an sawi thin. Doctor Jekyll and Mister Hyde ang chiah kha niin ka hria a, an sawi dan takin a tha zar a thawh tawh chuan sawisel bo a nih laiin a chhe zar a chhuah tawh vek vek chuan rapthlak ve tak mai a ni. Ka ni ten pawisa an ngah em em mai chu mak ka tih ruk em em a ni bawk. Hetiang tak hian a ni maw sorkar officer hian an lo hlawh hnem le tih mai tur a ni. Ka ni hian bank a a kal dawn a, a car khalh tu a min hman thin avangin bank a an pawisa dah luh pawh a tam leh tam loh hre chiang tu ka ni. Bag puar awk hian car tin deuh thaw hi bank ah a dah lut thin a. Vai milian ho lo len tukah hian a ni tlangpui bawk. Chutianga bank atanga kan haw chuan ka ni chuan, Vawrte, Pathian malsawmna hi kan dawng nasa asin. I patea hi an department office pawimawh a thu a ni bawk a, a buaipuitute hian lawmman atan tiin eng eng emaw hi an pe khawm a, a hlawh hi ei pawh kan ei mang hleinem. Amah hian Pathian hnaih lovin a hnena lawmthu sawina chang hre lo mah se, kei hi Pathian lamah ka tang tlat thung a, chuvang chuan malsawmna pawh hi kan dawng a ni. Pathian mihriat nih hi chu a hlu a nia, a ti thin. Pathian chunga lawm em em a a lan ang ai hian pawisa lama harsatna deuh an tawh a, a thin a che thei em em thung erawh hi chu mak ka ti thin. Chutiang boruak a thlen tawh chuan ka ti dek mai a. Ka ni chuan khua hi a hmu tawh lo reng reng. A ang hlawih hlawih a, midang awm leh awm loh pawh a ngaihtuah lo. Awm thei tak chhungkua e ti lo chuan kan inveng ru ṭham mai a, kan hlauh ber chu ka ni hi a ni. Padinga pawhin a dik tak chuan a nupui mah ni se a mizia a hriat chian em vang leh a an a chhuah tawh chuan tu mit mai mah veng lo a ni tih a hriat avangin a hlauthawng a, chhan enah emaw khap enah emaw a en lo niin ka hria. A chang phei chuan Padinga awm ve ṭuma chhung inkhawm kan han hman te hian vin tak tak hian thu a sawi a. A hmuh apiang mai chu a hau hrep hrep mai thin a, chutih pah chuan mihring sual zia leh chhandam ngai kan nih zia a sawi uar hle a, tlawmna nun a sawi uar hle bawk thin. A rukin Padinga chu ka melh a, a hmelah a nupui thusawi ngaisang lo leh ten hmel ka hmu tlat mai. A tawng chhuak lo na a, a nupui chu a ngaisang lo hle tih ka hre ru tlat mai a, mak ka ti kher mai. Zankhat chu ka ni chuan. Vawrte, i padinga hi chu a ngaihna a awm lo. Khawvela tlan hi nuam a la ti si a, tih ngaihna tak pawh ka hre lo. Thlarau ram hi a hrethiam reng reng lo va, khawvela nuam taka awm hi tawk a ti a, a hna ah hian a tui em em ringawt mai a ni. Nang chu ka u khian a kai hruai nasa che in a thusawi pawh i ngaihthlak ngun ka ring a, ka ngaihtuah lo che. I patea erawh hi zawng ka rilruah a awm reng thin. A ti a. Ka ngawih reng avangin amah vek chuan camping ah lah hian luh hi a tum reng reng lo va. A, kan kohhranin camping an han tih ve lah hi thu tak la hre lo te speaker an han hmang a. A luhna atan ka it lo em bawk nen ka luh tir duhna hmunah lah a lut duh mang si lo va. Ka bei a dawng khawp mai. A thlarau hi tui halin rilṭam sela chuan ka thiante nen pawh hian Home Crusade ang chi pawh hian kan ti thei tur a nia. Ka thiante nena kan tih pian thar hi an thahnem tawh khawp asin, a ti ta zel a. Ka ni thusawi chu mak ka ti kher mai. Kan tih pian thar tih tawngkam chu a ni mak ka ti em em chu. Mi ti piang thar thei khawpin a ni maw an lo thlarau mi a, an lo hmuh fuh bik chu le. Heta tang hian ka ni thlarau mi dan chu mak ka ti zual ta em em mai a, ka lo hriat ve dan hi a dik ta lo zawk em ni aw tih te ka ngaihtuah a. Piantharna hi chu thlarau thianghlimin a hriattirna atanga Chanchi chauh niin ka hria. Ka pa pawhin min hrilh thin dan a ni. Ka ni erawh chuan anmahni tih pian tharah a ngai hmiah mai si a. Hemi tuma a thusawi hi a sawi sual palh emaw ka ti hman hial. Mahse a hnu zelah a tawng sual lo tih ka hre chiang telh telh a ni. Kan thenawma tlangval awm tha duh lo ho, biakina lawi peih mang lo te hi an kawi khawm a, tawngkam tha tak tak hian an be tlang nel a. Chumi hnuah chuan Kohhran camping buatsaih ni lem lo Home Crusade an tih ah emaw an hruai a, chuta tanga an chhuah chuan a piangthar thutaka pawh an ti a, an zu inbansan chuang lova an khawlai mina an sim chuan lem loh pawhin vanram kai turah an sawi hmiah thin. Sual a tlu a, zu an rui leh bawk bawk emaw, nula tlangvalna thila an tlu sil leh a nih pawhin Pathian mi hriat a ni tawh a, a thlarau a boral chuang lovang. Thu taka pawh tawh alawm. Khawvel a la ni a, mihring hi kan chak lova, tlukna te chu a awm thei a nia lawm, an ti a, an pawm dam thiam em em bawk. Chung mite chu midang hnena an sawi leh dan chuan kan tih pian thar an ti a. Camping dang emaw, Kohhran inkhawmna atanga sual sima piang thar te chu piang thar takah an pawm thei reng reng lo thung a, sualna sawi tur nei hran lem lo. Kohhrana a kul a tai atang te chu tisa mi tha mam pur ringawt thil tih a vanram kai tum tiin an sawi leh chiam bawk si. Chutiang vel chu an Pathian thu buaipui dan a ni a, an insawi hahdam aiin an nun a hahthlak em em lawi a. Keia tak ngial pawhin an hmel leh awmdan atang chuan an nun a hahdam loh zia leh a thlamuan loh zia ka hmu chiang ve si. In lama awm tam ber in nghaktu thu haw lam kal lam a fah ber ka nih avangin ka ni ngaihdan hi thui tak chawmpui tur dinhmunah ka ding tih ka hria. Dik tak chuan Pathian thusawi hi a thiam a, a sawi fiah bawk a, a sawi rinawm thiam em em bawk. A nunpui em tih lampang chu ngaihtuah lo ila chuan a thlarau mi ngawtin ka ring. Paduha Pathian thu lak dan nen chuan a inzawl chiah lo na a. Inanna an nei deuh. Anmahni rin danah an nghet em em a, an pawm dan ni lo, ngaihdan dang pawm an tum hek lo. Chu chu an inanna a ni. Tumkhat chu kar tin chhuak chanchinbu pakhat hian Sorkar pawisa mipuite hnen thleng tura sorkar laipuiin a ruahman ti pel he a lo ei ru nia an hriat. Sorkar officer thenkhatte hming list a ti chhuak pek a, ka patea pawh hming lang hmasa pawlah a tel. Ka ni in chu chanchinbu a han chhiar zet chu a ṭek chhe ta a ni ber e. A tuk chhuak a fuh vak lo sa nen thingpui in pah a chu chanchinbu a han chhiar chuan a thingpui no ken chu a paih ri thuai a, chanchinbu chu a hmet hlawm tawp tawp a, bang vawm nan a hmang a. Enge thil awmzia tia ka va tlan lut chu ka ni meng sen ram mai chu ka va hmu a, a thinur chhan awm ka hre lo na a. A thawh fuh loh tu ka nih hi tiin choka lamah chuan ka lut tlang leh nghal mai a. Ka ni chuan thin ur aw khur zawih zawih hian, Vawra! tiin min ko tuar a, ka phu zawk. Enge a pawi ka sawi tih ka lo ngaihtuah lai chuan, Vawra! Thanvawr! I awm lo em ni? Lo tlan teh! A ti leh tuar a. Ti dak hian a kiangah chuan ka va ding a, min han hmuh chuan, I va muang em em ve, ka ui van har ve, engei tih chen chen a? A ti nghal hlawih hlawih. Kei chuan, Ka ni, ka ha ka nawt lawk alawm mawle, enge ni ta? Ka va ti a, ani chuan han sawi tur teh chiam nei chuang lo chuan a ngawi leh reng lawih a, rum taka min melh chu a khup deuh va, a chanchinbu paih chu a kawk a. Saw chanchinbu phiang sen saw i hmu tawh em? I pading a va ko teh! A ti leh ringawt a. Ngawi rengin ka inher a, padinga ko tur chuan an mut pindanah ka tlan lut nghal. Phak zeta padinga lo tho chu ka ni chhuangi chuan rum zet hian a lo melh a, a chanchinbu hmeh khawr a paih tawh chu a chhar a. Hei hi en rawh! Tih pahin a hmaah chuan a va vawm phei a. Padinga chuan a ngaihna hre lo zetin chanchinbu chu a la vut a, a han en a. Ka rin ai takin a hmel a danglam lo. Sofa ah chuan a thu a, chanchinbu chu a bih vung vung a. Ka ni chuan nin hmel tak hian ka Padinga chu a va melh a. Kha chanchinbu a inziak kha i hmu lo vem ni? Engah nge ngawih reng? I hming lo lang te kha i hmu lo vem ni? A ti tan tan mai. Ka patea chu a la ngawi reng a, ka ni vek chuan, Ei ru zinga i hming lang kha engah mai ngai lo va maw? Kha chanchinbu phiangsen kha khin pawh i tum lo em ni? Khatiang te chuan engtin nge thiante zingah Pathian thu kan sawi ngam tawh ang? A ti zui hmarh hmarh a. Ka padinga hming lanna chanchinbu chu chhiar ka chak ru hle mai. Han ban ve ngamna chi lah a ni tawh si lo. Ka ding a, ka ni aw ka chhuak chu ka chang a ni ta ber mai. Ka pate a ngawi reng chu a rawn dak chhuak a, a nupui chu ngun tak hian a en vung vung a, ka rin loh daih hian thu dik a nia lawm, khing pawh ni ila a sawng saw hlawt dawn chuang em ni? A ti ta mauh mai. Ka ni chu a phu dawr a ni ber mai e. A pasal chu mak tih hmel zet hian a en tlawk tlawk a. A hmelah chuan a pasal thusawi mak tihna te, huatna te, ngeina te, tenna te a rawn inlar zut zut hian ka hmu. Thu dik i ti elaw? I zak na nge? Hlemhletna thilah i lo inrawlh ve thin tihna maw? I pawisa eiruk chu khawiah ngei dah vek a, ka van hmu ve ngai lo ve. A ti zui hmarh hmarh a. Ka patea chuan mak tih hmel tak hian ka ni chu a melh ve ta thung. Chuangi, i hre lo tak tak nge i haider? Ka pawisa rawn hawn thin zawng zawng lo dawngtu leh bank ka dah zel tu kha nangmah i ni lawm ni? Engah nge keimah hlir thiam loh min chantir i tum a, mi i chaw chhuah vak vak chu le? A ti ta nghat mai a. Ka patea awki chu a ring lo na a, a lawm lo hle tih hai rual a ni lo. Ka ni chu a ter leh ta at mai. A kut zung chalin ka patea chu a kawk a. Dinga, ka hming te chuan min ko chai suh. I ei ruk pawisa hi vawi khat te mah ka la hmang ngai lo va. Bank a ka dah te chu i lawm an dawn a nih kha. He thilah hian ka tel ve lo, nangma tih vek a ni. Kei chuan ei ruk thil ka dawng ngai lo va. Ka buaipui ngai hek lo. Bank a ka dah luh te pawh pawisa tenawm pakhat mah tel lo. I zak chai lawm ni? A ti ta chiam mai a. Inthiar fihlim nge tha anga thut ve reng tih pawh ka hrethiam tawh lo. Ka awm ve tih pawh an ngaihtuah pawhin ka hre lo va. Mahse. Ka tho ngam thlawt si lo. Ka patea pawh a insum zo tawh bik lo a ni ang, a tho uai a. Hnehsawh taka amah kawktu ka ni chu a va hnaih a. Chhuangi, hetiang hian i pasal hi hnehsawh takin min ti ziah fahran suh aw. Ka pawisa hawn zawng zawng te pawh a hretu leh lo dawng thintu i ni a, a lawm ber ber i nih thin kha. Ka pawisa hawn zan leh hawn loh zan a danglam zia hretu i ni tiraw? Ka hlawh pangai dah tha zel a, bank ka dah lut hmiah hmiah tu pawh nangmah hi ni lo em ni? He thilah hian i tel ve chiang a nia aw, kan hun kal tawh te kha chhut kir teh. A ti ta hmiah hmiah mai a, ka ni chu a dawl tawh ang chu tihna ka laiin a teuh lo mai. Insual peih zawk ni awm tak hian a ding at a, ka pate chu hnai set sawtah a en a. Dinga, Thandinglian, i eiruknaah hian inhnamhnawihna pakhat mah ka nei lo. I eiruk pawisa pakhat mah ka hmu ngai hek lo. Khawi lam nuthlawi te nen emaw in chen zo mai mai a nih dawn chu. I rawn haw tlai apiang a, inthlahrung duk a i rawn haw ziah nachhan kha hei ngei hi lo nih dawn hi. Pathian hi zahawm ka van ti em? A ti dawr dawr a. Ka patea pawh tum dang a ang tawh bik lo. A hma kha chuan ka nia an hrep pawh hian a dawh zawkah a tang thin kha a nia. Tun tum zawng a zia a dang ta daih mai le. Chhuangi, Valal Chhuang, Pathian hming zawng lam lo mai teh. Hlauh pawh i hlau lo vem ni? Vai milian ho te nena kan indawr lai te pawhin i awm ve reng a. Min tlawn nana pawisa min pek zawng zawng dawngtu i nih kha. Khang te kha engah nge haider i tum fo? Chiang takin kan hrilh ang che aw. Pathian malsawmna i tih, bank-a i pawisa dah ṭun ṭun ṭhin kha a ni, ka eiruk pawisa chu. A ti ta khawl mai a. Ka ni hmelah chuan zam hmel a lang ta deuh tih ka hria. Mahse, an boruak erawh a dai mai dawn lo. Ka patea vek chuan, Sawrkar hna ka thawh tir a, ka hlawh bak la tura min nawrtu kha i ni tih hre reng mai rawh. Kan fate'n la sen a, kan la berh em em lai leh tun hnua incheina thawmhnaw leh mamawh chi hrang hrang i lei thinna senso ka hlawhin a daih loh avanga therhlo eng eng emaw la lo thei lova min siamtu kha i ni chiang khawp mai. Hemi chungchangah hi chuan zak la, ngawi vang vang tawh rawh. A bul chu tu dang i ni lo, nangmah ngei hi i ni. Pathian, Pathian ti dawr dawr chunga sum tenawm dawn hreh miah lo i nih zia te hi kei chang ni lo, khawtlangin an hria asin, a ti ta hmak hmak mai a. Ka ni tlawm la, thin ur chu a mittui a tla par mai a, a inseh ruh nasa hle mai. Ka patea chuan dik takin a chhang a ni tih ka hre chiang ta hle mai a. Ni lo sela chuan a ṭek nasa mai mai ngawtin ka ring. Hetiang taka an incha chhuah chung pawh hian ka ni chu a dawl dawn lo tih ka hria. Ka rin ang ngeiin ka ni chu a tho that a. Dik tak chuan Pathian thu buaipui lo ila chuan i hming a chhe tawh ngawt ang. I zu in ka thup nasat zia te hi hre ve ta che. Pathian thu hi buaipui lo na ila chuan kan chhungkua hi miten min en hniam tawh ngawt ang. A la ti hram a. Ka patea a tawng pawp laklawh tawh a. Tun hma anga ngawi hmasa zawk nih a tum tawh miau lo. Chhuangi, i Pathian thu buaipui hi lawm ka rilru ti mang ang tu zawk chu. I nunah hian lang sela chuan a zia zia awm tur. Ka zu inchhan pawh hi dik tak chuan i kianga awm a hahthlak em vang zawk asin. Kristian nun dik tak chu ka hai bik lo. I hmuh sit em em, kan kohhran hruaitute leh rawngbawltute zingah hian Kristian dik tak ka hmu teuh. Heng hote nun hi ka awt a, mahse inti thlarau mi em em si, i nun hi ka awt hauh lo thung. Dik lo taka pawisa ka lak luh min lawmpui em em a, ka hlawh piah lama sum ka hawn ṭum a i boruak leh kut benga ka lo haw ṭum a i boruak danglam zia hi hai turah min ngai suh. Chuvang chuan. Duh leh min man se pawi ka ti lo. Kan insiam that phah na nih phei chuan a lawmawm zawk ngawt ang chu. A ti ta hmiah mai a. Ka ni chu a meng zau kawk. Mak tih hmel taka ka patea enin, Man te i sawi elaw? Engvangin nge an man bik ngawt ang che? Midang pawh an tam a, an man ngam bik awm teuh lo che emai. Tih tak takah chuan heta hming lang lo ei ru nasa ka hre teuh. A ti leh ta zar zar a. Ka pate hmelah chuan nui hmel a lo lang a, hlim vanga nui ni lovin ka ni tawng hmusita nui ner hmel a ni lo lang. A ngawi ta daih a. Ka ni vek chuan a tul leh court ah pawh kan kal mai tur alawm. Insawi fihlimna tur khawpin sum kan nei tawh a. Inthurual ula, court ah kal ula. He chanchinbu hi in khing tlang anga in leh chawi tir teuh mai ang chu. Defamation case a file theih reng a ni lawm ni? A ti a, ka patea chu a then sak. A la ngawi ta cheu mai. Ka ni bawk chuan, Tak tak a, chutianga kal lo pawh chuan reiloteah hetiang thawm te hi chu a reh zui anga, miten an theihnghilh leh thuai dawn a. Ei ru hrim hrim an dap dawn a nih chuan an tam e mai. Keini te chu a ve lek alawm kan nih. I thawhpui, keini aia nasa ka hre hnem e mai. Tun min hre kher nang. A ti leh a, inhliah khuhna tur a zawng nasa kher mai le. Ka pate chuan awlsam zet hian, Ni e, Pathian lakah tih loh chuan kan him thei mai ang chu. A ti a. A aw ah chuan ka ni ti el ri a lang. Ka ni erawh chuan ka pate elhsehna tawngkam chu a haider leh tlat tawh tih ka hria. Ka ni nun in leh ran dan leh a duhna zawngah chuan a dawh theih zi zia ka hmuhin mak ka ti a. Nu danglam tak zawng a ni tih ka chiang ta telh telh mai a ni. Chutiang boruak sosang tak chu han tawng thin mah ila, a mualpho chhe lo zawngin kan inbengdai leh hram thin a. A lawmawm hle rualin kan chhungkaw nun danglam chuang lo erawh chuan ka rilru a ti hah ve hle thin. Hetiang thu a than vel a, kan chhungkua a rawn chim pawh hian kan i chhuangi chuan chhung inkhawma huai tak taka Pathian thusawi a la bansan chuang lo. A chang phei chuan. Setanan kan chhungkua tih hming chhiat tuma min beihna ni mah se, nghet taka ding tlat tur kan ni, ti zawng te in a sawi ngam a, ka lo ip chawi chawi a, ka rilru hah lutuk hi ka tawt up up mai thin a ni. Inchhirna leh hrehawm tihna reng reng a nei lo a ni ber mai e. Kan i chhuangi chuan an fapa Samuela kan tur leh a mamawh te pe turin min tir fo va, Samuela'n min hmuh hian a lawm em em thin. Ka han en vang vang a, chutiang chhungkaw boruak kara a sei lian tur ka ngaihtuah chuan ka lainat ve tlat thin. Hausakna leh sum leh pai hi engmah a ni tak tak lo. Chu ai chuan harsa te mah ni ila, hlim tak leh inngeih taka chhungkua chen ho chu a hlu zawk tih ka hre ve si a. Sammy, ti nga taka koh Samuela chu lo thang lian se, a nu leh a pan an nun an thlak loh chuan a ngaihtuahawm dawn hian ka hre khawp a, sum dik lo hmanga nuam sa a an awm chuan a tawpah rah duhawm lo tak a chhuah ngei ang tih rinna ka nei tlat a, a nu leh pa dik lohna teltu a ni ang tih ka hlauhthawnpui a. Amah khawngaihna leh lainatna in ka khat ve thin. Jeneti erawh ka zukan ve thei lo va, ka ni chhuangi erawh chuan a zukan zauh zauh. A lo haw thum erawh chuan a nu pawhin a zia a thlak deuh thin a, chuvang chuan boruak hrehawm tawn tum a nei lo. Chu chuan ka rilru a ti nuam thin. Nau ang tak taka ka en ve tawh avang leh tleirawl mai tur hmeltha leh duhawm tak a nih avangin, An chhungkaw boruak chhe tak mai chuan a eichhiat ka phal lul lo a ni tih theih engmah ka nei bawk si lo.